Awle zan inah helai hmunah Pathian thuchah sawi tura hun remchang tha tak mai ka nei hi ka lawm hle mai a, zan inah hian thupui han sawi tur atana ka ruahman chu Lalpa ah chuan lawm fo rawh u tih hi a sawi kan han tum a ni a, helai hmunah hian eng eng emaw ka lo kal thin a. Eh mithi awm tum te in ka lo kal thin a, tin kohhran programme thil ah te ah zaia rawngbawlna te pawh kha vawi hnih chu ka rawn nei tawh a, hei zanin erawh chuan thusawina hun ka nei ve leh dawn a, ah lawmawm ka ti tak zet zet a ni. Philippi Bungli chang ni thu kan chhiar ange. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u, in dawh thei zia mi zawng zawng hriat rawh se, Lalpa chu a hnai e, engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se, tichuan Pathian thlamuanna rilru reng renga hriat sen loh khan In thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a ven sak ang che u. Pathian hma kun tawngtai ang. Aw ropui ber, kan Pathian min hmangaihtu nangin hun tha leh lawmawm tak mai min pe a. He khawvel hun tha lo taka indona te, inthahna te tam tak a awm laiin zaninah keini chu hun tha leh lawmawm tak mai nangmah chawimawia i fak hla te sa leh I thute zir ho thei turin hun tha min pe a, i hming kan fak a che. Zaninah kei mitling lo tak mai helai hmunah i thuchah sawi tura ruat ka ni a. Zaninah kan sawi turah te Lalpa i duh lo zawng kan sawi loh na turin ka lei leh ka te nangin min ven sak la. Kan zasawhna thute kan puan chhuah theihna turin kan chhiat hriatna te nangin min tih chak sak la, min awmpui ang che. I khawngaihna Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Le Lalpa ah chuan lawm fo ru tih kha tunah khan Philippi Bungli Changli ah khan kan chhiar a, hei hi a pawimawh in ka hria a. He khawvel chanchin ah TV atang te, telephone ah atang te hmun hrang hrang ah leh keimahni kan phone atanga kan hmuh leh kan hriat te hi han ngaihtuah ila. Khawvel hi a lawm ta lo hle mai a, Pathianin khawvel a siam chhan hi mihringte hian kan ti hlawhtling ta lo hle in a lang a ni. Ukraine leh Russia an indo va, Israel leh Hamas an indo va, building tha pui pui te bomb an thlak a silai hlauhawm tak tak an kap a, a chim ruih ruih a, mi tam tak an thi a. Tiang chuan civil war kan tih mahni ram chhunga indona ang chi te pawh kha Hetah India ramah, Manipur ramah te pawh thleng a chi leh chi indona chhuak a, ah phone ah kan hmu mai thei. Nula pahnih sarua kin khawlaiah te an khalh a, a rapthlak hle a ni. Tiang chuan tualchhung indona hetah Burma ramah pawh awm a, tiang chuanin tun thleng mai hian thihna inthlah a zar a, mahni mihringpui leh mihringpui inkahhlumna, invihhlumna, insawisakna a chhuak reng mai a ni. Kan Pathian rilru hi a na awm tir u. Keimahni helaia Melbuk tlang awm pawh kan rilru a na a ni. A nih chuan ka engkim siamtu kan Pathian phei chu a rilru a va na dawn em tih hi ka rilru a awm a ni. Chu chuan eng nge maw a entir liang le? Ti ila, a bul berah chuan Lalpa ah lawmna kan zawng lo a ni. Lawm lohna in kan thinlung a khat a, kan lawm lova kan thin a ur a, chu chuan buaina a ti chhuak a ni. Pathianin he khawvel hi inrem tak leh hlim taka ama pawla awm ho tura min siam lai hian khawvel chu Pathian duh loh zawngin tunah hian a her mup mup mai a ni, a pawi em em mai a ni. Hemi Mizoram chhung bik pawh hi han thlir ta ila, September thla khan Peter kum 80 mi pawh thalaiin a that duh nih chu a dawr nghak kha pawisa duh vangin. Chu lo pawh Aizawl khawlaiah Bawngkawn khu Aizawl khawlai lun lai mihring tam lai a ni. Chu laiah chuan mi an insual a, pakhatin car a mi pistol a la a kap ringawt mai a ni. Chutiang te chu Mizoramah a ni a, tin Mission vengah. Hmeichhia in a hming chu sawi lovang sawi pawh nuam lo, a pasal a that a ni. Chu chu Zoram awm dan a ni. Khawvel pumpui kan thlir pawhin a chhe tawh hle mai. Mizoram chauh pawh thlir la chutiang chuan buaina leh harsatna a tam em em a ni. Chung chu engvang nge a bul ber kan tih chuan Lalpa ah chuan lawm fo rawh u tih hi kan thinlungah awm tawh lo ni. Lalpa lawmna kan zawng lo va, keimahni tisa lawmna kan zawng nasa lutuk a, chu chuan tualthahna te hring a ni. Mahni lawmna ringawt zawn hi Setana lawm zawng a nia. Midang tana nun tum miah lo, midang lawmna tur sawi tum miah lo kha Setana lawm zawng. Chutianga Setana lawm zawng ka a kan awm tlat avang chuan kan khawvel, kan Mizoram, Dinhmun a tha ta lo hle mai. Chanchin thar ngaihthlak te hi a hrehawm tawh em em mai. Hmeichhia pawhin mipa an that tawh a ni. Chutiang khawvelah chuan kan awm a, chuvang chuan zan inah thu ka sawi dawn hian eng nge pawimawh ber ang tih chuan Lalpa ah chuan lawm fo rawh u tih hi pawimawh berin ka hria. Chung sualna chi hrang hrang lo lang chhuak lakah kan him theihna tur chuan Lalpa a kan lawm tlat chuan chung zawng zawng chu kan ti lovang. Mizoram hi Lalpa lawm sela khatiang chanchin thar kha kan ngaihthlak ka ring lo ni. Chutiang zel chuan khawvel chanchin rapthlak pui pui indo thu thang te, mahni in leh lo chhuahsan te, raltlan ngai ram danga kal ngai te, chhungte chan vek te, chhungkaw zingah mahni chauh dam chhuak te khang chanchin hrehawm tak tak kha a lo chhuahna bul chu. Lalpa ah lawmna zawng lova he khawvelah kan tisa lawm zawng kan zawn nasat vang a ni. A pawi em em. Chuvang chuan zan inah hian ka sawi tur eng nge niang aw ka tia home ah home neitupa Pu Sangte chuan hman zanah Kohhran a i sawi kha sawi leh rawh a pawimawh em a tia a dang ka sawi dawn ai pawimawh awm ka tia chu chu hei hi a ni. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u tih hi a pawimawh a ni. Lalpa kan lawm lohna hian rah tha lo pui pui a hring chhuak nasa em em mai ni. Bible ah chuan zawng la i hmu ang tih kha a awm a ni. Zawng la i hmu ang. Enge kan zawn tak mai le khawvel hian? Mihring te hian enge kan zawn tak mai le? Pathian duhzawng kan zawng lova, mahni duhzawng kan zawng ta nih hi. Chu chuan rah tha lo hi a chhuah nasa em em a, indo a hring zel mai ni. Vawikhat chu kan nu hnenah kan hnung kha silai lei ang ka ti a, engah nge ti a, indo hi a chhuak a chhuak a nakinah keini te pawh kan indo lo ang tih a hriat theih loh, misual lakah inven te pawh a ngai a ka ti a. E khai khai, silai ka nei chuan mi tei that ang tia. A kei aia ah deuh deuh pawn silai an nei a, tum an that hlei nem nge ka thah ri khawt ang ka tia. Hetiang vel kha ka ngaihtuahna te pawh lo chhuak a ni. Engtin nge helai Melbu khawtlang te hi a ral muang reng angem tih pawh i sawi a har zo tawh a ni turu. Buaina hlir buaina hlir tuna kan sawi kha chu tlem te chauh a ni a tam lutuk. Vawi hnih thum vel inkap a reh leh inrem tak tak chuang lo engtikah nge inkah leng tih tur kha a tam lutuk a ni. A zanin ah hian sawi vek sen a ni lo a ni. Chung chu kan khawvel, kan Zoram khawvel awm dan a ni a, ruang chhar a tam em em. Kan hnung pawh khan an rawn ti a, he mi hi a thi in kan chhar a, a chhungte kan hre si lo va, kan rawn post tawp mai, a hria chuan hemi number ah rawn sawi rawh u, mahni theih theihna ah lo post darh char char rawh u an ti a ni. Ruang chhar tute chhungkua nge khawi mi nge tih pawh hriat loh hi a awm a awm mai. Chung chu a bul berah chuan Lalpa ah lawmna zawng lova thil danga kan zawn vang a ni. Chuvang chuan Lalpa ah hian lawmna i zawng ang u. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u. Ka ti leh pek thin ang lawm rawh u. Ka ti leh pek thin ang tih hi Bible leh thlarah chuan ka sawi nawn leh ang a lawm rawh u. Ka ti leh pek thin ang tih chu ka sawi nawn leh fo ang, a vawi tam tak ka sawi ang tihna a ni. A thahnem ngai em em. Chuvang chuan Lalpa lawmna hi kan mamawh ber ni hian ka hre ve tlat mai ni. Zawng la i hmu ang a tih rual hian enge kan zawn ta? Kan zawn a dik lo deuh a ni. Kan zawn a dik lo avangin buaina indona a thleng nasa em em mai ni. Kan tisa lawmna zawngin kan tlan suau suau mai a. Chutih lai chuan Bible chang dang kan en leh chuan Thlarau chuan rum sawi hleih thawih theih lovin min tawngtai sak thin a ti a ni. Pathianah lawmna zawng lova keimahni lawmna kan zawng chung chung pawhin Pathian chuan min la zawng hram hram a, Thlarau Thianghlim chuan min la tawngtai sak tang tang a ni kan van nei nia. Ngaihsaktu nei lo hi a hreawm ber. Ngaihsaktu kan nei, Isua kan nei. Thlarau Thianghlim pawn rum sawi hleih theih loh khawpin min la tawngtai sak reng a, khawiah mah hian ngaihsaktu nei lo ila a hreawm ngawt ang tur u. Chenna in te nei lo ila, thian min titu te, ka unau min titu te, ka chhung min titu te hi nei miah lo ila a va hreawm dawn em. Mahse, min tawngtai sak rengtu Thlarau Thianghlim kan hnenah a awm. Chu chu kan van nei em em mai ni. Thawnthu pakhatah hian mi pakhat hi thlalera vak vai a, thlalera vak vai chanchin an sawi chuan ral khatah hian tui khawhthla an hmu thin an ti. Kha tui khawhthla kha a tak tak a ni miah lo va, mahse an tui hal lutuk leh rilṭam lutuk hian ral hla em em ah hianin tui khawhthla hi an hmu thin a ni, a fim a thianghlim thei sia. Chu pa pawh chu thlalera vavaihnaah chuan hmun hla takah hian tui khawhthla a hmu a, chumi chu a va pan ta a nih chu. Thlen tih ni reng reng a nei lo ni a sa si. Mahse mak deuh mai thlalerah khan thingkung pakhat kha a lo awm a ni. A daihlim a nuam em em a, i tah chuan a chawl ta a. Aw ka va van nei teh lul em, khawvelah hian mi van nei ber ka nih hi ti a ni. Mahse kha thingkung kha rawn tawng chhuak ta alawm mawle. I van neih vang ngawr ngawr a ni lo asin. Helai ka daihlim hnuaia i chawlh theihna tur hian kum tam tak ka lo nghak tawh che ni, a lo ti a ni. Chutiang chiah chuan he khawvela thla leh ra vak vai ang mai kan va vaihnaah hian a ang chhunga a thla zara kan chawlh theih nan Lal Isua'n min la nghak reng a ni. Nghaktu, ngaihventu, tawngtai saktu kan nei reng tih hi kan hriat a ngai ni. Chu chuan Lalpa a lawmna min pe thei mahna. Mitin te kalsan, Pathian ensan, Pathian kalsan i ni lo. Pathian nghah i ni a, Pathian tawngtai sak i ni. I hlimna ringawt i zawn lai pawh khan Pathianin a nghak reng che. Chu chu zaninah hian a pawimawhin ka hria. Zawpa bung 20 changa ah chuan Pathian hre lo mi lawmna chu mit khap kar chauh a ni. A rei lo hle mai mit khap kar. Pathian hre lo mi lawmna kha a rei lo a ni. Pathian hre mi lawmna chu chatuan daih lawmna a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa ah chuan lawm fo rawh u tih hi a pawimawh ka ti. Pathian hre lo mi lawmna chu mit khap kar chauh a ni. Leh in mit han khap chhin teu kha a rei lo lutuk a ni. Kha mi chhungte kha a teh khin a nia a rei lo hle mai a. Pathian hre lo mi lawmna chu khatiang kha a ni kan mit han khap kar chauh te kha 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 khawvel mi te Pathian hre lo mi te lawmna a ni. Zawpa bung 20 chang nga ah khan min hrilh tlat mai. Chuvang chuan he khawvel hlimpui a a tisa hlimna zawnga tlan mek hi awm hmel deuhin an lang a ni turu. A it awm ve lutuk. A zuin a hlimna te maw engmah eng to lo a an han rui te kha a nawm hmel em em mai ni. Mahni nuam tih zawng zawngin a an tlan a a van chak awm a nuam awm si kan ti mai thei mahse a rei lo. Mit khap kar cho a ni. A ral leh mai dawn. Chuvang chuan lawmna hi Lalpa ah chauh kan zawn a ngai. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u. In leh lo kan nei avang te, kawr mawi kan nei avang te, car kan nei avang te, bike tha deuh kan nei avang te lawmna ai khan Lalpa a kan lawmna kha chatuan dai ni. Chu chu zan enah hian a a pawimawh ber mai. Chuvang chuan helai Philippi bungli changli ah Lalpa ah chuan lawm fo rawh u tih hi a pawimawh hian ka hre em em mai ni. Sam bung khat chang hnih, Sam number pakhatna chang hniah chuan a lawmna chu Lalpa danah a ni zawk a, a dan thu chu a chhuna zanin a ngaihtuah thin a ti a ni. A lawmna kha Lalpa danah a in leh loh ropui te, an chhungkua te, a lehkha thiamna te, a hmelthatna te, a piannalhna te kha a ni lo. A lawmna chu Lalpa danah a ni. A ropui khawp mai, a dan thu a chhuna zanin a ngaihtuah thin. A chang chang chauh kan ngaihtuah chuan Lalpa ah hian lawmna kan hmu lovang tih a hlauhawm a ni. A chhuna zanin a ngaihtuah thin. Hei helaiah pawh hian a chhuna zanin Lalpa thu kan zir a kan pawl a lawmawm khawp mai. Hei aia hmun tha awm tawh chuang hleinem turu. Lalpa lawmna chuan chatuan a daih si a. Chuvang chuan. Helai hi hmun tha tak a ni tih hi Zanian hian kan hriat a tha khawp mai. Lalpa dan thu te chu a chhuna zanin kan zir anga, a fak hla te kan sa anga a dan thu kan ngaihtuah thin ang. Kristian hla buah hian hla tha deuh mai a awm a, lawmna a khat rilru thianghlim a mawi tuktin par aiin fak zai vawr rilru thianghlim chuan a ning lo tlai ni lenin a ti a ni. Lawmna khan rilru thianghlim tuktin pangpar kha a rawn teh khin a ni. Tuktin par kha awm ta se, tuktin par em em chu pangpar a awm thei dawn ni turu. A sik leh sa fur leh thal a khatiang zawng zawng a pa tuktin a par thei kha a awm em ka hre lo va. Mahse, chung chu a lo awm ta se la, tuktinin kha pangpar kha lo par se mawi em em se, rimtui te chhuah se la, a hlu ngawt ang. Mahse, chu aia Ropui hlu zawk chu lawmna a khat rilru thianghlim hi a ni tih a ni. Pangpar hi a mawi hle a, chumi pangpar aia mawi zawk chu lawmna a khat thin rilru thianghlim kha a ni. Chu chu ni Lalpa lawm fo mite nun chu. Chuvang chuan he khawvel pangpar mawi ber ai pawh mawi zawk mi lawm thei a ning lo tlai ni lengin fak zai vawr. Rilru thianghlim chuan a ning lo tlai ni lenin Pathian faka zai te kha a ning ngai lo a ni maw? Hei helaiah hian zai te kan ti thin a, a lawmawm a nuam a nuam ka ti ngaihthlak te zanin zai te pawh kan thiam hle in ka hria tin hei kan musician pawh hi a thiam khawp mai a, a zahpui awm lo sound sound box te pawh kan nei tha khawp mai a hlimawm a ni. Pathian fak te hi i ning lo ang u, Pathian fak hi ni hlu a ni. Lalpa ah lawmna in duh chuan a rohlu chhiar rawh u tih te pawh kha kan sa thin a ni. Pathian rohlu a thu min pek, Lal Isua Krista min pek a hi kan chhiar thin a ngai ni. Thil danga ngaihtuahna kan pek tlat chuan Lalpa ah lawmna kan hmu lovang tih hlauhawm thin. Chuvang chuan Pathian thu kan zir te, fakna hla kan sak te hi i ning lovang u, i kham lovang u, nitinin zantinin Pathian fakna hla te hi sa ila, a thu te hi sawi ila, ngaithla bawk ila, chu chuan Lalpa lawmna min pe zel dawn a ni tih hi Zainanah hian a pawimawh a ni. Nehemia Bungria chang sawmah chuan Lalpa in lawmna chu in chakna a ni a ti a ni. Enge thil dang kan chakna? A then chuan sum kan ti mai thei. A pawisa hi ngai la kan chak aniang kan ti mai thei. A hrisel em em mai la kan chak ang a kan ti a ni mai thei. Mahse chu chu a ni lo. Lalpa in lawmna chu in chakna a ni. Pathiana kan lawm chuan kan chak a ni maw? Pathiana kan lawmna hi kan chakna ber a ni. Nehemia bungria chang sawmah chuan min lo hrilh thlap mai ni. Chuvang chuan Lalpa lawmna hi zaninah hian helai mi zawng zawng te hian kei ngei pawh hian Lalpa lawmna hi nei ila a hlu berin ka hria. Tun hma chuan kei pawh zu te pawh ka in thin. Khawvel thilah zaimi te ka nia love song te kan sa kan concert a, a tiang chuan hun kan hmang thin. A lawmna hi a rei lo a ni. Nichin a zawk a bung 20 changa kan a chhiar a phei kha chuan kha a sawi rei lo khawp mai. Mit khap kar ang lek a ni. He khawvel thil kan lawmna te chu a rei a daih lo reng reng a ni. Kan dam chhungah hian a in tan dek dek chauh thu hmahruai ang chauh a ni. Chuvang chuan Lalpa in lawmna in chakna a ni a ti a, Lalpa ah hian lawmna zawng zel ila, he khawvel thila kan lawm chuan rei a daih dawn lo a, mit khap kar a ni dawn. A tawpah kan taksa chhiatna te, kan thlarau thihna te, sum leh paiah te, nun phungah te kan tlak chhiatna tur a ni. A pawi em em a ni. Chuvang chuan he khawvel hun tha lo takah hian Kan din zawhna tur leh kan chak theihna turin Lalpa ah hian lawmna i zawng zel ang u. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.